Zanah hei kan mukbang dawn a kan ei tak tak hmain kan chawhmeh tur kan ti lang lawk ang hei hlu nen kan muk dawn a hei hi mawtuai bai hei hi bawngsa hei artui kan chuan hei dal te maw mawtuai bai te ngaithla kha bai beans artui chuan hei chawdawt chawdawt dragon fruits hei vawksa kan ball kan ei dawn kan dahna tur hi a hla deuh hlek a a stand hi kan nei lo a stand hi hmuh la chuan nui zam ngawt ang. Kan inkhawm bang chiah zanin tui kep inkhawm a nia kan inkhawm bang chiah a chaw kan ei dawn hei hlu hian tlaiah chaw ei miah suh a ti a chaw ei miah suh te ka ei lo va an ei dawn ni. Chaw. Lu hi ei siam thiam lutuk a nia hei a ei siam kha kan ei dawn a ni. Ka chawm duh a ka chawm phawt ang. Hey! Lo lang su ka rawh ai ka rawh ka rawh. Tinge zing chawhmeh tur i eipui i rawn ka buai peih leh zing ah. A tak tak a ni mi video sawi mai tikha rawn ti buai suh a. Satin te kha ka ti nge ei ve ringawt ka damdawi a min met min leisak a nih kha. Aw kan ei ve chak a. Ka BP te ka HB te in up theih lo a min leisak a nih kha. Lo ka su lo hmu lo der lawk teh. Tin ui fian te hi kan fian pawh in hmang leh miah hei. Hei a hnah thial a hnah thial a hnah thial zin ho hi thin chhe tlat mai hei hi. Report te lo pe la ka chau ti bawk mai umm a va tui ve artui a pum pum in kan ei dawn hei khai hmel aw nge thing ang me si ek tum a hei hmel rawh se hei hmel rawh se. Enge sawi sawi duh te nei em? Ni lo maw? Kan naute pawh sa vek. Naute pawh sa. An ni chu chu. Lu hi ei siam thiam a hei zanin a kan sawi zawng zawng hi chu siam a nia chu chu ei turin min duh se ta ei. Ka bawl vek a ni chu maw a la thawk zo a rawn haw a phone a khawih a chair phone a khawih a charge pawhin a mu a. Engmah ti lo. A ni maw? Hlu hlu siam eiin kan ei dawn. I a ni lo. Fangra fangra bawl te. Umm. Tui si tak si ang kha tak sek sek ang kha maw. Mukbang video siam hi chu nuam e keimahni kan sai bawk a. Ngawi reng lo la sawi ve la. Ka fa ngat mai hei. Tui hum hum tuk. Khat lutuk a nih kha. Ila khu dang kha dik lo. Pui lutuk. Tete lang. Ui ka ni. Kan kawngah in dah vek alawm. Kan camera stand a dal si hei a rawn lan zel angai a lan loh pawh duh mai la kha maw kha lo. Panbai te chu eirawng bawl hi an thiam maw an ina chei hi nuam lutuk chhunah te hian chhun chaw ka fak thei dar zang thun nizan ah rinai in lo hman thleng hma ve kawng a tha nen. Chilai te pawh an ve e, chilai te chu a thalai tam chu Enge tluangan i video a riat chu i lo hmuh dan? Hmuh dan vak pawh ka nei lo. An nui bah hle a ni mai maw. A lawmawm tak tak a ni maw. Ui le ka tiffin ten hmang. Khawi. Hei ka tiffin a ni hi hei hi. Aw a sen kan nei lei nen. E phone thar i nei tih ka hre miah lo nia aw. Lo lak teh i phone thar khan thlang lo lak teh. Hmelchhe pahnih chu hei hi dar kawn lamah chuan ei a hei ka tum a an camera stand ka tiffin te an hmang hei mahni chu. Naktuk ka school a ka chat bawng thin pai tur leh ka curry pai tur ei zo tu te. Pai tur a nawm dawn tawh lo ta nih chu. Phone thar a nei a inti thei. Phone thar nei ve lo va inti thei ve thei lo. Hau a luh a hna thil kal dawn kha i nei tawh em? Nei tawh. Hna thil kal dawn vang te ka ni ve ni kha. Van hausa em em. Frozen hi lo zuai ve ru pan bal pawh. Ui aw tung nghal a. Sorry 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 ui. A dik em tikhan? Dik. Hei frozen hi ni hnih khat atia hei phone thar leh nghal hausakna awlsam lutuk. Frozen hi ka zuar ve dawn. A hlawk em? A hlawk em? Hlawk lo cheng thum te lo an le. An hlep thet tur a cheng a. Ai ke chu kan ei tur ni mai. Kan duh duh kan ei a maw tikhan. Ei tur lo hlep pawh kha a tha lo. Umm tin ti fiah te kan duh ve reng a. Chu chu em? Hei khawh hlim bak ah chaw kha dum tawh a. Heti rei hiau i sawi a. An ning tawh thin mi in. Ka khat liam tuk a tun bak kha ka sawi kher tawh lo mai thei ka ti kan chhir tak tak a ka inbuatsaih na chu maw a thui lo on the spot ah khan sawi tur a rawn lut zut zut a ka ui bawk chuan ka rin aiin ka bei rei ta. Nia puar der lo pawh ka zuk thei dawn lo ka puar tawh a ka chutah khan hei tur lo rawh hre ber a kawm kawm vek ang che i hna thil kal i hna thil kal ka lo kawm vek ang hei hna thil a han a han zin chu chibai tu lo ngah lutuk a inkhawm bang vel engmaw chanchin han sawi thei. Nuam a tih maw kan thlen na nu chu maw ui thlai an lo bawkbawn lian tawk tawk a hei Mizoram bawkbawn ang ni lo maw tih kha an mahni thar min hawn tir a mai min hawn tir bawk a mai tah in thar a in to del tu i maw amah chu zirtirtu pension a nia riat riat kum vel a in veng ah ka lo thawk tawh tih a u chu lo saw a u chu maw BCM education ah kan hotu pa ber hi nia maw BCM hnuaia education hei ah hei awm tiang a kan hotu pa ber kha ania RC Lalthanzama ni te vek chiang tawh lo an an englo tute min thawn a maw. In status vek lo duh khan in thlenna te khan awm hle hlawm a. Kei chu kan ti lang vak lo zawk ang room a zan a kan ti leh bak a maw. Thlen inah kan awm hman vak lo chaw ei chhung leh mut a ni mai. Chuanin Sunday tlai a be chuanin chaw kan ei chhuah san daih. Mualthuamah khanin mikhual kha hmeichhia kha i duh lo an pe ta che a. I thin a rim lutuk a khatiang i hnawh chhuah ang khan i han awm em? Mi pathlinin ka han thleng a. Mi pathlinin. Min mi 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 kha mikhual mikhual min sem tunu khan min dah thlan a phone i mikhual tur kan lo delivery ti rawh ka ti a ti ve ngai. Hei kan thil in ti kha maw an lo en in ka ni zat tuk nizan an inpuang ta an fanu pali an nei ni chu maw hmeichhia pali an nei ta chu pahnih a te pahnih chu phir an nei ni chu maw chuanin an phir pakhat zawk a chu hetah serkawnah hmel te ah executive diet an bia te train ta maw chumi room ah chuan kan awm a nih chu chuan hmeichhe pathum chiah an fate pathum chiah chu an awm ta panga ang an awm a nih chu maw. Chuan an fanu pakhat zawk khan a naupang khan anmahni chu tawm zinga a naupang khan a naupang ber a ti nge ka nau kha ti mai a maw a upa ber awm tawh khan chuan min lo hria a ni chu maw hei kan lo sawi zak sia a chhungte bulah chuan lo sawi deuh ngei unau nu bulah chuan nizanah chuan a u chuan a inpuang ta nui ve dar dar a mahni pawh chuan ui hau e ai mahse maw ih mahse hlu ve riau hemi kan tih hma maw u zawh te e city nena sandbag nun kan tih lai vel kan live live vel thin na maw tiang vel atanga min lo hre daih tawh te pawh nia an hriatna chu a rei tawh hrim hrim aw min an sawi nizanah pawh chuan maw a lar ve hrim hrim a. Bakah i zai thei van zai tha em em ka zai thei lo ang te kha heti vel si aw kha chhuah tha hle em kha nun remin min lo than dan nakin ah kan dah dawn nia. Ka nei hi sergeant min pek a pawh. E chu chu mun le a fiah tha a zai tha lut. Zai tha ni. I maw hmelhriat te pawh ka be hman lo banah i ang in zan phei chu hostel college kan kal lai a test a kan awm lai a kan junior tih leh mah hei keimahni ka second year ami aw kan ni lai vel ka hria maw ka chiang chiah tawh lo khan eleven an rawn kal a ni chu maw khani pawh khan ama hei hmuh ve te pawh kha ka duh a an rawn zai ve a ni chu south pastor bial te a ni ta maw mahse hei mi hman loh ui hei. Va han lawm awm em em an lo in lo duhsak a in lo chibai duh a kan lawm e lar hi a duh lo a a zo mahse duh lo mahse a lar tho sia helai tak kha kan hmu tan lai a ni maw. Ka eipui pa khan na rei tawh se kan kham ve dawn tawh mai ang. Inkhawm bang chu turin chho hmiah mai ni maw vai u baba ve te. Ka lo ei. Chu ka favorite tuka. Maw. Zin chu ka favorite tuka. Chhel rawh le. Nam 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 nam.